Thingtlang pa bai Mawitei Bawitlung U David-a te damdawi inah inentir turin kan kal a, U Diteii min kalpui bawk. Aizawl mi ve ve chu kan inpuah zual bawk nen engkimah ka rawn hi ni ber. Ka naupai hriselna tha thun sawi chuan ka thaw huai a. Damdawiin atanga kan chhuak tur chu ven hi kan tawk a, U Diteii nen chuan an inbe bawrh bawrh a, kal mai kan tum chu ven chu rawn inchhuiin min rawn nek rawk a, kei lah ka lo inring lo bawk nen step bula awm kan nih avangin inveng hman loin step ah chuan ka lum thla a, au chul ri leh ka lam pana rawn tlan ri chu ka hre nangin ka pumna lutuk avang chuan engmah reng ka ngaihtuah thei tawh lo. Ka naute a ti sepin ka pum chu ka dawm a, ka khawhmuh chu thim nghal hmuk mai. Thawm eng emaw ah chuan ka meng chhuak riai riai a, ka kut vuana u nunpe lo thu ka hmuh chuan ka tho kang vat. Ka harh tih an hriat rualin ka ute pawh chuan rawn phei a, Eng nge thleng ka naute chu tha em? U Nunpui kan naute tha em ka tih chuan an ngawi thap a. Ka ngaih a tha lo zual. An hmela lungngaihna ka hmuh chuan ka pum chuanin ka tap chhuak hawm hawm a, ka thiam lo a ni, ka venghim thei lo a tiin ka tap chhuak rawi rawi a. U Nunpia chuan min kuah betin ka thiam lo a nih loh thu chu a sawi mawlh mawlh a, midang pawh chuan min hnem ve bawk. U Nunpuia awmah chuan ka hmai nawrin ka tap hlawp hlawp reng a, kawngka rawn rihin ka tihpalh a ni. Keimah avangin in naute in chan a, ka tihpalh takzet. Min ngaidam hram rawh u, Veni chuan a rawn ti mawlh mawlh a, melh khat pawhin ka melh lo. Ni a sawi dik, amah avangin ka naute ka chan miau sia. Ka chhungte chuan a thiam lo a nih loh thu leh accident thil a nih thu chu an hrilh vek a, Duati ka tih palh tak zet, ka inring hman lo a nia tih chuan chhang loin ka en kar ringawt. Engpawh ni se, lo va chhuak phawt mai teh. A rilruana bawk nen engmah sawi duh lovang. U Nunpuia chuan tin midang pawh chuan an chhuah tir zui a. An chhuah rual chuan ka biangah dawmin am en tur chuan min kuai dak a, tap tawh suh le. I thiam lo a ni lo. Che sul palh leu leu a nih kha. Nang ka la nei che ka lawm lutuk. Nangmah zawk nala chuan ka awm thei hauh lovang. Naute te chu kan dam anga kan nei leh mai dawn alawm. Chuvang chuan inthiam lo tawh suh aw ti supin ka hmu ngei chuan a rawn fawp vang vang a. Ka la kai thinrim lo em ni tap teu chuan ka tia. Nui sukin a lu thing nghal nghawt bawk. A darah chuan min kuah betin i lakah thinurna tur ka nei lo. Theih tawpa kan naute kha venhim i tum ang tih ka hria. Mahse Pathianin kan tana rut lo a niang, chuvang chuan nangmah inthiam lo tawh suh. Fa nei turin kan la inpeih lo te pawh a nia nge? A aia tha min pe lem em ang tih ring la, nangmah inthiam lo duh reng reng suh a tih chuan ka thaw huai mai. Damdawiin atang chuan kan chhuak a, u Nunpuia chu min awmpui deuh chauh a ni ber. Ka chawi a tui lova, ka nun nguai lutuk suh min tihhlim tumin ka u te ho pawn rawn leng fo a. Mahse kei erawhin hma ka sawn thei miau lo, fa awt em emin kan awm a, u Nunpuia phei chuan naute nei a chak tawh zia lah ka hai lo. Keimah vanga ka ngai lo thei lo va, damdawiin ah khan kal lo ni ila, a la awm ve tur. Ka pum chu khawiin ka mittui chu luang leh ngei ngei thin a, Veni lah chuan a thiam loh thu chu a sawi ve sek bawk. A rawn leng ve ziah a, U Nunpuia nen chuan kan chungchang sawn an titi thin tih pawh ka hria. Mahse biak emaw an titi zawm emaw ka tum ngai lo. Chaw ei ang hmiang, U Nunpuia'n a rawn tih chuan a hmel chu ka en vang vang a. Veni hmu tawh lo la ka duh ka huat vang ni loin a awm dan atang hian a duh che tih ka hria ka tih chuan U Nunpuia chu nui hul hak a. I hriat sur a nih chu tih chuan lawm lo zet hian ka en a. Ka hmel awm dan a hmuh chuan an nui lai chu tawpin thu tak zet chuan min rawn en leh a, kei chuan ka duh lo. Tin, min rinhlelh turin ka awm ngai lo tih i hriat kha rawn tih chuan ka bu nghat ringawt. Nang chu ka sawi lo, hnaih tawh suh, ka hmeichhet pui a nihna angin a duh che tih ka hria ka hmu hmaih reng reng lo. Dik tak chuan kan naute kan chan chhanah pawh hian ka puh lo thei lo ka tih chuan a chaw bar chu tawp chat a, Duati, i rilru a na tih ka hria, mahse kha chu accident thil a ni, a tih lui vang a ni lovang. U Dinte te pawhin an sawi vek kha tih chuan ka chaw bar tum chu dah lehin ka ding chhuak a. Ka ril a ṭam lo ei rawh tiin room lamah chuan ka lut zui a. Min rawn zui ve tih ka hriat avang chuan kawngka chu ka kalh nghal vat. Duati a lo hawng thei ka tih palh a nih kha. I ril a ṭam tawh ang, chaw hi rawn ei rawh tih chuan ka chhang lo. Ngawi rengin pawn lam thim khup chu ka en reng a. Zan khua chuan a rawn luh theih loh nan kawng chu ka kalh bawk. Zing ka thawh chuan thutthleng ah lo mu a, ka en reng ringawt. A chau ve viau chuan ka ring a, mahse englai pawha ven rawn lang reng leh an inkawm reng hian ka ngaih a ti tha lo. Ka nu leh pa pawh Aizawl lam atang rawn chhoh dawn tih ka hria. An ni an awm chuan engkim a tha leh mial mahna. Rawng chu bawl mawlh mawlhin ngawi reng chuan ka che a, U Nunpuia rawn harin min en vawng vawng chu ka hmu reng mai la, biak ka tum lo. Veni thla vanga hauh reng hi ka ngai thei der lo. Kha step a ka lum chhan kha a ti lui a ka ngai tlat bawk. Kei chuan awlsam takin ka ngaidam thei hauh lo. Tuma hnena sawi erawh ka tum lo thung. Duati thinrim tawh lo teh. I duh ang chuan Veni chu ka hmu tawh lo ange tih pawh chuan ka la chhang lo. A lu chu ka vel mawlh mawlh ringawt a, ka chhan duh miau lo avangin ka bulah ngawi reng chuan a lo thu a. Ka che vel chu ngawm zet hian min en reng ringawt. Thir bel chhuangin tel chu ka thlak a, ka phone chu ka hmet pah zauh zauh bawk. Min be duh lo em nia tih chuan ka en leh vang vang ringawt. Ka tawng chak rih lo, U Nunpuia chu vang chuan min be lo mai rawh tin thil dang chu ka tih san a. Ka duh lo tih hre reng a, ka duh zawng ngaihtuah lo lek a che fo hian min ti lungawi lo tak zet. Dik tak chuan a veni mitmengah hian ka pasal hi a duh tih hei rual a ni lo va, khawmi thenkhat ten an bula thusawi thin min hrilh reng bawk nen. U Nunpuia lahin a hmu ngun hle sia, ka ngaih hi tha thei der lo. Ka nu leh pa rawn thleng se engkim a la chiang ang chu. Tunah rih chuan keimah mai chuan engmah ka ngaihtuah thiam meuh lo a ni e. Rawng ka bawl zawh chuan chawi ka siam zawm mawlh mawlh a, ani pawhin min biak tumna nei tawh bik lo. Naute ka chhiat chin hi kan inbe khat hrim hrim bawk a, thleng ka sil mawlh mawlh lai chuan ka hnung lam atangin min rawn kuah a, ka thil tih lai chu ka chawl deuh dat, ka biang vel te chu rawn fawp a, ka tihpalh. Ka chungah thinrim tawh lo rawh aw, Duati. Min thinrim khum tlat chuan awm dan tur ka thiam lo a nia tih chuan thaw ham ham na lamah ka inher a, ka hmangaih em avang hian Ka thinrim rei thei biak loh. Hmeichhe dang laka min patsan hi ka hlau a. A bikin khawmite hian Veni nen hian an sawi fo cheu a. Hengte ka ngaithla ning tawh. I sawi ang ngeiin i hmu tawh lo ka beisei bawk. A nungchang leh chezia zawng zawng hi ka mil thei hek lo tiin ka kuah a. Ka kut hmawr erawh a ber avang chuan ka keng khawng tlat thung. Ka hmuiah rawn fawp leh zauhin ka thleng sil chu min silpui a, ka nui dun leh hak hak tawh mai. A bula ka awm chuan ka thinrim rei thei ngai lo, a chhan chu ka mut zawng zawng chunga thuneitu tih tur khawpin ka nunah hmun a chang thuk miau a. A tel lo chuan ka engkim te hi a tui lo a ni ber. Haw theiin ka inring lo va. Amah lo mipa hian awm theih pawh ka ring hek lo. Nileng chuan feh lo in lamah chuan min awmpui tlat a, ka duh zawng chu thuawi takin min min tihsak zel bawk. Min ngaihsakna chuan kei pawh min tihlim bawk nen nau ka chhiat hnu ka nuih nasat ber tum a ni hial ang. Zan lamah ka nuten rawn thleng a, kan inzau lutuk lo nen inpui lamah thlengin kan va leng phei ve a, kan ri leh dar dar thin. Beidawng lo ula, aia tha Pathianin a pe leh mai ang chu tiin ka nu chuan min kuh a, kei pawh chu ka bu nghat nghat mai. Reife inkawm khawmin kan nupa chu min fui a ni ber a, Veni rawn kal ve kher rawh ka lawm vak lo. U Nunpuia chuan hrethiamin min hawpui zui daih a, in kan thlen chuan ka mu nghal hmak bawk. Titi duhnin eng eng maw kan sawi dun a. Min kalsan miah su aw. Hmeichhe dang i pan tih ka hriat vaih chuan tin ka ngawi zui daih a, min kuah nghet sauh mai. A tuk lamah chuan ka nute pawn rawn leng phei leh a, eitur min rawn ken te chu ka ei nghal mawlh mawlh. U Nunpuia nen chuan an ni erawh an inkawm thung. Ngaihthat lohna riau ka nei thin a, mahse eng thil mah a thlen loh avang chuan ka taksa chak loh a ka puh ringawt a. Inah ka awm mai mai a, midang an chhuak vek a, a reh tlawk tlawk hian ka hria. Tlaiah u Nunpuia rawn haw rualin pawnah ka tlan chhuak a, nui var varin a lam panin ka tlan nghal vat a, min lo pawm nawlhin ka bal asin a tih chuan ka nuih leh ringawt. A pawi lo, ka nei hmuh nana bal ania. A intifai leh thei alawm, i chau em ti zatin a kutah kaiin inchhung lamah chuan kan inzui lut a, a chauh loh thu a min chhang vatin A vawiin lama ka awm dan min zawt a, a inbul a tui tur siam pahin a reh lutuk tum an rawn chuang kai bawk si lo, ka nu te hi eng nge an tih dawn ni? Keimah vang a rawn zin ve si, ka bulah an awm leh bawk si lo. Ka zo e, a inbual thei a tiin ka tho chhuak a, a thawmhnaw lo phelh vek tawh tih ka hmuh chuan ka meng kawk mai. Ngaiah ka nei thei hlawl lo. Kun chungin kal pelh mai ka tum a, min lo man bet leh ka en chho nghal kar. Inbual dun ang hmiang a tih chuan ka hmai chu sa nghal hut hut. Ka thawmhnaw chu phelh a, bathroom lam bawk chu min pan puiin ka tui siam sa chuan min lei a, amah pawh chu inlei huh ve bawk. Sahbawn chu min hnuaiin keirawh ka zak bawk nen ka ngawi hle hle ringawt. Min hnawih ve ta che tiin a sahbawn ken lai chu min rawn pe a, ngawi reng chuan ka inhnawih nghal mawlh mawlh. Ka biang a rawn dawm a, a mit chu melh pawh ka melh ngam tawh lo. Nui hakin ka hmuh chuan a rawn fawp zauh a, I zakem ni zak duh suh, i pasal ka nih hi ti sepin min tleuh fai a. Amah pawh chu innuai sawk sawkin a intleuh zui a, towel a min tuam chuan min pawm kah nghal nawlh bawk. Room lamah chuan min hruaiin ka taksa chu hru hul a, chumi pah chuan a hmui chuan ka awm vel chuan nul leh nghal dan dan mai. Nghet deuhin a ban chu ka chelh ringawt, a mitmeng de sar sar chu ka hmuh hmaih hauh lo. Nau ka chhiat hnuah vawi khat mah nupa nun kan la hmang leh lo va, ka zam thar riau leh nghal. Thawmhnaw la ha lo ve ve kan nih vang chuan towel laksawn rualin a awm phar dawrah chuan min rawn delh bet a. Ka hmui a fawp leh nghal chat bawk, ka hnute chu humin a hrawm nawk nawk a, thaw halh halh hian ka lo en ve thung. Ka bawp siam remin amah chu a rawn tla zep nghal a, min fawhna ata awm sawn chuan a lu chu ti kangin min melh ngur a, a mita min mamawhna lang chhuak zut zut chu ka hmuh hmaih bik hauh lo. Ka lu ka buk nghat chuan nui sukin muang chang hian a rawn lut a, mitchhing chuin ka kuah bet nghal thlawp. A darah chuan ka khabe chu nghatin ka rum chhuak hak hak a, ani pawh chu rum ve nghut nghut tho. Hnuai lam chu ti charang tel tel a, a hnungah chuan ka ṭham tawk ringawt. Ram nunpui tiin ka au chhuak that, ka zui nghal hnawk. Ani erawh a la duh tawk hauh lo. Ka bawp chu la kangin a kawngah min kher beh tir a, chet a lak chhunzawm leh nghal zet. A nuam i ti em a tih chuan meng chhuak riai riaiin umm ka ti tham tiak a. Ka taksa chet zawnga ka hnute ting al al chu melh vawng vawngin a rawn hmuam nghal zat. A zawh ve hnu pawhin ka chungah chuan a la bawk ta reng a, min nuih var varin ka sam chu a chul hauh hauh a. U Nunpui ka hlauthawng tlat zel. Chan dawn ang che hian ka inhre hial thin. A chang phei chuan ka mangah hial ka lo khawih thei lo ziah che a, ka ngaih a tha thei lo ka tih chuan ka sirah rawn mu thlain min kuh a, I ngaihtuahna i hmang nasa lutuk a, nangin min kalsan te ni loh chuan ka bansan lo vang che. I awmna hmun chu khawi hmun pawh ni se ka awm ve zel anga tih chuan kuah nghet nghal sauhin i tiam em naupang chhia zet chuan ka ti chhuak a. A bu nghutin ka kut chu hum nghal chat. I awm ve lohna hmuna awm reng ka duh hleinem. Ka nunna i nia, ka taksa peng i ni bawk. Ka nak ruah tel loh chuan ka awm rei thei nang a tih chuan ka nui chhuak hak hak a. Thawmhnaw te hain chaw ei turin kan chhuak a. Zan lama kan chhungte an rawn lian thin avangin inpeih hmat a tha hrim hrim. Zanah chuan ka nu leh ka u te pawh an rawn leng leh a. Eng eng emaw chuan an ri leh dar dar thin. U Nunpuia chu kan nau fanu ve nen an lo inhre reng a, amah lah chuan in inpawh viau niin a sawi a, ka nuin a tih chuan U Nunpuia chu nui ringawt a, a hrim hrimin hmelhriat a nei tam lo bawk sia, hetah a unaute awm bawk nen lo ngaih ve ve thin ula rawn tih zawm zat a, ka u zawk chuan an ngaihven reng thuin a lo chhang ve vat a, kei erawh ka ngawi reng thung, ka cousin mah ni se ka ngaina thelh hlul lo a ni. U Nunpuia en dan hrim hrim avang pawh hian ka ngei em em ringawt. A ni ringawt sawi su ti hlarin ka thu tum bur a. Ka nau, i la haw reng em ni? Mi huat reng hi tha lo ania ka u in a tih chuan ka ner nawk. Huat reng tur an awm miau hek, a mitmeng leh a chet zia zawng zawng hi ka ngei lo. Ka pasal a melh dan te chen hian. Amah avangin ka naute ka chan phah leh nghal ka ti leh chu an vai mai chuan ka hmingin min rawn ko nghal tuar a. U Nunpuia leh zel a thlavang hauhtu atang chu ka thinrim zual. Engmah tuartu leh a hmutu in nih loh chuan ngawi mai mai rawh u. Rawn len pawh a tul lo ka mu dawn tin room lam chu ka pan nghal nal nal a. Ka mittui chu ka nuai nawk nawk ringawt. Ka rilru no ta lutuk hi ka hua. An tawng ri leh ka la naupang avanga hriatthiam ka ngaihtuan sawi te chu ka hre pha vek. Pawn lam arsi chuanin ka phun sep sep a, ka mit chu ka chhing nghal riai riai. Ka taksa rawn kuah tawn awm avang chuan ka muhil lai chu ka meng chhuak nghal kawk a. U Nunpuia tih ka hriat chuan ka thinrim tha leh a, a kut chu ka dah sawn sak nghal hmak. Ngawi reng chuan min rawn kuah lui leh ngat a, Min khawih bawk suh ti hlarin a kut chunah zet hian ka sil sak vak a, min thlah duh der lo. Ka nghawng a rawn fawp a, thinrim tawh lo la tih chuan i duh ve vang a nih kha ka nu leh pa tiamin ve ni lam ringawtin tang tumah hian min ngaihtuah chhe te mah in nei lo tiin ka tho chhuak a, ka lukham leh puan pakhat chu lain ka chhuahsan a. Thutthlengah chuan ka mu leh nghal hmak bawk. A mak em mai Lalduatpui, hetiang hian awm reng lo teh a rawn ti chhuak hluk a, ka chhang duh tawh lo. Ka thian a nia, tin kha thil kha a duh reng vang pawh a ni lo. Ngaidam pawh vawi dam a dil che, i beng i chhung tlat a, hetiang em em hi chuan awm lo teh. Amah zawkin thiam lo em emin a rawn leng a, ka lo kawm a ni mai a tih chuan ka melh mual tawp ringawt. A tha a nih chu a tawk engmah ka sawi duh tawh loh tiin a awm lohna lamah chuan inherin ka mittui chu a luang ngei ngei a, ani pawhin min be tawh bik lo. Room lama pan a, ka awm chu dawmin ka insut nghal hlawp hlawp. Phul zau zetah chuan dingin thlifim ka dawng leh heuh heuh a, ka nui var var bawk. Ralkhat a naute tap ri chu hriain ka hawi phei a, ka awmna atanga rah lehlamah chuan nausen hi hnut ngen tih hre takin uar zet hian a tap a, ka naute tih phun sap chung chuan ka pan dawn a ka che thei der si lo. Ani lah a tap uar tulh tulh mai sia, ka tihpalh ka venhim thei lo che avangin ka tihpalh tiin ka tap chhuak a, ka harh nghal kawk. Ka mumang tih ka hriat rualin thaw kawk kawk ang chuan ka thu chhuak a, ka mittui bawk chu tla leh nghal. I nu hian ka veng hlim thei si lo che a, min ngaidam rawh aw tiin ka pum thep tak chu ka khawih a, khua var tan tawh bawk nen mu duh tawh loin rawngbâwl tur chuan ka tho chhuak a. U Nunpuia rawn chho chhuak pawh chu bag pawh a pe lo. Min biakna lah ka chhang hek lo. Ngawi reng chuan ka chevel chu min en reng reng a. Chawi ka siam sak a, Ei ve dawn lo em ni? tia min biakna chu ei dawn lo ka chhuak lawk dawn tiin pawn lam ka pan a. Inpui lam pan chuan ka kal zel a, ka nu ten min hmuh rual chuan min lo be bawrh bawrh a. An bulah chuan ka awm ve ve reng a. Dar 11 velah chuan ka nute nen kan in lam panin kan phei a, kawngka ka hawn rul a ka thil hmuh vang erawh chuan rin phak bakin min ti na. U Nunpuia leh Vena lo infawp chuan min ti dang khawng reng ringawt. In va han a rapthlak em em ve, eng thil nge ka hmuh hi? Ka nu chuan a ti chhuak nghal bawrh bawrh a. U Nunpuia rawn hawi chhuak chuan min hmuh rual chuan min rawn hnaih nghal ruak a, I hmuh ang kha ni lo a nia tih chuan ka chhang lo. Hnuai lam chu ka melh ngar a, ka nu chu a ang bawrh bawrh. Veni chuan u Nunpuia duh thu vel sawi te chuan ka lo ti hai mum mum. In zak lo hle mai, i nupui awm loh chhung rei lo te ah chanchin lo nei chu nia, makpa dan ka duh lo che tih i hriat vang em ni hetianga thil i tih? Ka nu chuan a ti leh vang bawrh bawrh a, in fanui ka phatsan reng reng lo tih zawng chu u Nunpuia thusawi a ni. Keimah chiah chu min en a, ka duh vanga fawp ka ni lo a nia. Min ring tiraw tiin ka dar tawn tawnah chuan a rawn vawn ran mai a. I duh vang reng zawk a nih kha. Veni hian min hrilh thin a, kan lo awi duh lo a, nang pawh hian i lo duh ve reng tawh a ni maw? Thingtlang mi hi chu chuta karah in la inlak ve khanglang leh nghal. Inṭhenna chu kan ti fel nghal ang, i nu leh pa ṭang rengin in dik lo miau a. Ka nu thusawi avang chuan Unpuia hmel chu rum hle a. A ṭha lawm, keimah duh tawk lova ka nu leh pa leh zel hmusitu fanu hi neih reng ka duh bik lo ve. U Nunpuia chuan a ti ve ta hrawk a, ka en nghal vat. In fanu ka phatsan nge san lo chu in chiang khawp ang. Chuti faka maw min duh lo tu chu keipawhin hnim hnaih ka duh tawh lo ve. In duh chuan in hruai haw thei ang. Kalsan a tum chu banah ka vuan nghal vat. Inthen ka duh lo ka tih chuan ka nu zawk chuan min rawn pawt ta chat a. I tha te na ve em em lo em ni? I mit nge hmuh chung pawhin inthen ka duh lo i ti a maw? In inthen khawp ang Lalduatpui. Heti hi sir. Lalduatpui heti em em hian em ni ani hi i tlak hlelh a? Hetiang kut hnathawk mi hi mi hnuai hnung lutuk laka i nem em em le ka nu bawk chuan a ti leh a, engmah ka sawi tawh lo thung. He in hi a duh chuan a nei thei ang. In mi hmusitna chu ka en liam thei mai, mahsela min hringtu hmusittute chu dawhzawl dawh reng ka tum bik lo. Duty min hrethiam rawh, nangni nen chuan in kawng kaih tawh lo ila tha ber a tih chuan thawmhnaw chu la chhuakin a zuak zui hmak. Ka awm chhuak zui nghal vat a, min kalsan suh ka nu leh pa thusawi kha chu engah mah ngai suh i kiangah ka awm duh u Nunpui min kalsan lo hram rawh. An ni tel lo pawhin kan hlim em kha tih chuan ka thaw ve hawk a. Min dang suh i nu leh pa rilru chhe lutuk hian engtikah mah nupa hlim takah min siam thei ngai dawn lo. An ni lung tuai zo lo zawng a awm lah ka duh hek lo, a chhan chu i lei Pathian te an nia. Chuvang chuan an thu zawmin an duh zawng ngei pasal chu nei zawk rawh. Dam takin le, he thuthlukna hi chu siam ka tumna a rei tawh a, mahse ka kianga i hlimna kha tih chek sak che ka duh loh vangin ka ngawi leh mai thin. Hmangaih che mai la, hmusit taka ka nu leh pa tawngkhumna hi ka hre duh tawh lo. Hlim takin awm tum zawk rawh u. I nu leh pa sawi ang khan kei chu in tan ka hniam mah mah a ni tin ka auhna pawh min chhang tawh loh chuan a kal liam zui a, mittui nen chuan ka en reng ringawt. Veni chuan a hnungah a um zui nghal dawr dawr bawk. Rawn lut ta che. Insiam la kan haw ang ka nuna tih chuan ka che sawn der lo. An mahni vang veka hetiang thil thleng hi ni sia, ka zui dawn lo chu hetah hian ka awm dawn. Engvang a nunpuia kha kha tik bak bak a bia ngei ni. Ka tih tak takah chuan ka pa nen chuan min en zui reng a, I nu leh pa kan nih hi kan duh loh zawng nei lo tur chein vawi tam kan hrilh che a ni lawm ni? En ta che. Tichuan i hmu chiang em? Vawi khat pawh i kohna rawn chhan loh kha rawn ti leh hmuk a. Eng pawh sawi ula hetah hian ka hlim a, ka rawn haw dawn lo. Ani ka thei lo anih chuan pasal nei loh mai pawh ka duh zawk. Inchhungah chuan a lut zui a, Lalduatpui, i nu leh pa kan nih hi. Min zah tur chuan min zui mai rawh. Anih loh chuan kan fa ah kan chhan leh tawh ngai lo ang che a tia. A pawi ka ti lo ka mu dawn ka chau tin room lam chu panin ka kalh zui a kawngkhar ngheng chuan ka thu thla hnawk. Thawk leh khat a hetiang buaina zo zai tung tur hian ka dil lo asin le. Ka nu te chu phun bawrh bawrh chuan an chhuak zui a, ka khup a kiu nghat chuan ka tap hur dar dar ringawt. U Nunpuia khan ka tan tal a dawh ve ka beisei a, mahse ka nu leh pa thusawi khan khatiang awm tur khan a hliam chu ni sia, ka beidawng dawn lo. A rilru lam let tur chuan eng pawh ka ti mai ang.